Min vuan nghet sauh a, Jesse, inbengdai teh khawngaihin sawi tur ka nei a nia, a ti chhuai raih a. Remruat Feli, Bunglina, Ziaktu, Jesse Zote, hei hi bung tawpna tur a ni. Ka ngaithla peih hleinem, ka inbengdaihna chhan tur lah ka hre lo, nang phatsantu hi tungei nih pawh ka hre lo che, ka ti tan tan a. Jess, min ngaidam rawh, thil hriat sual palh vang liau liau a ni. Tunah hian i tan ka lo kir leh asin, a ti hman chauh a. Ngawi hmak rawh, engmah hriat sual i nei lo, nang hian min bum a ni, ka tan lo kir pawh ni la, i tan ka awm ve tawh lo, tih pah chuan min vawnna atang chuan ka tal chhuak a, ka tlansan ta vang vang a, ka hah hle mai. Leiah chuan ka thu hnawk a, Ka thil tawn chu a mak ka ti ngei mai. Rei tak pawh insawi zawi lovin Davida khan mi rawn hmu leh ang tih hlavin ka tlan haw leh ta daih a. Kar thar thawh tan ni zan a ni a, KTP inkhawm zan a ni. Zanriah chaw kan ei kham chuan inkhawm turin ka insiam mawlh mawlh a. Ka nau erawh a nawmsam lo avangin a inkhawm dawn lo. Dar a rik chuan keimah a kalin ka thleng hma hle a. Inkhawm chhung chu a rei teh chiam lo. Inkhawm banah hla zir a awm dawn. Mahse zanin chu zir loh mai pawh pawi ka tih lo avangin ka haw tlang ta daih a. Chutia kalkawnga ka kal lai chuan kan inthlen dawn hnaih tawh lamah Pazau te in sak mek chhunga phone eng vet vet ka va hmu a. Kal tlang mai ka tum lai chuan mi pakhat hi rawn dawk chhuak zawkin ka ka hup a, a kut lehlamin ka kawngah a chelh bet tlat bawk a. In sak lai chhung thim zetah chuan min nawr lut a, ka tal nasa hle. Ka beng bulah chuan, Bengchheng hlek suh, David-a ka nia, a tih takah chuan ka tal ta lo va. Ani pawh chuan ka ka hupna kut chu zawi muangin a la thla a. Engatinge khatia min tihhlauh thawn vak a, enge i la duh cheu? ka ti a. I hnenah hian sawi duh tam tak ka nei a ni, Jesse. Khawngaihin min ngaihthlak sak ve phawt teh, a ti a. Ka thaw halh a, kal luih pawh tum ila min dang dawn tho tho tih ka hriat avang chuan ka kal lui duh ta bik lo. Kut kuang kuah than chung chuan, I thiam thu sawi ka ngaithla peih lo a nia, eng i sawi duh chu? ka ti a. Aw then deuh pah chuan, A hmasa berin ngawi renga ka kalsan che avang khan min ngaidam hram dawn nia. Ka lo hmangaih zia che leh i laka ka thik thu lo chhiat zia hi ka hre chiang telh telh mai. Jess, ka tai ni lo ang tih hlau reng reng hian ka buai thin asin. Nih che ka duh a, mahse la inpeih lo tih ka hriat avangin ka nghak tawp mai che tih pawi hriat kha. I dawra kan chet sual pawh khan i lo la thianghlim a ni tih ka hriat khan ka hlim lutuk. Nang nena nupa anga hun kan hman hun tur mawlh mai hi ka suang tuah nasain ka nghakhlel thei khawp mai. Nang pawhin min hmangaih ve hle tih ka hria, mahse engvang nge ka hre lo. Kha pa John-a khan a zar buai ve riau che in ka hria a, ka hmuh hmasak ber zan in ina lo len ve tum pawh khan a melh danah che khan a duh hle che tih ka hai lo. Mahse min thlauhthlak phah dawn lo tih ka hriat avangin ngaihṭha takin ka la awm zel a, mahse tlai khat chu ka thil duh loh deuh mai ka hmu leh ta tlat mai. Ruah nasa tak hnuaia John-a'n motor-a phur lai che ka hmu a, engvanga phur che nge nih ka hre lo. Mahse ka sa phat mai, khami zan khan rawn kal a, thil engkim zawh che ka duh. Mahse tul ber rih lova ka hriat avangin enthlak phawt che ka tum leh ta zawk a. A tete tiin a chaw kan ei tlai khan John-a bawk i bana vuanin a rawn be lai che kha ka hmu lo emaw i ti maithei. Mahse ka hmu lo der zawk cheu a ni. Khami zan pawh khan ka rilru a nat deuh avang leh chan che ka hlauh em avangin ka chet sualpui leh ta che a nih kha. Khami a chin kha chu John-a hmel ka hmu leh ta lo va, ka rawn lenin ka hmu ta lo bawk a. A inthiar fihlim ta nia ka rin avangin ka lawm rilru viau a. Nangmah ka rinhlelhna che pawh bo duak tawh. Mahse tlai khat ka hna tangin ka bang hma a, ka ngaih em che avangin rawn hmuh zuai che tumin ka rawn kal a, inah chuan i nau chiah lo awm a. John-a nen in chhuah thu ka hre leh ta. Inseh ruh teuh chungin ka haw a. In awmna rawn zawn a rawn pawh sawm vek mai cheu ka chak lutuk. Mahse ka ti lo ang. A duh ber bulah chuan hlim mawlh rawh se tiin thutlukna ka siam ta nih kha. Khami zan khan chhin khat pawh ka chhing lo. A tukah ka thinrim thutin ka phone ka vawm chhe vek a. Helaia awm reng zawng ka peih tawh lo tiin ka nute bulah phai lama hna zawng tura chhuak turin ka insawi a. Ka nau Arini hi phai lama lehkha zir hrep tawh a nih avangin ka hruai tel ta bawk a. Kan kalni la la in phone thar ka lei a. Number ka thlak bawk. Tichuan a tul ang ang ka zuk thawk ve mawp mawp a. Chumi chhung zawng chuan maw? Nangmah ngaihtuah loh ni ka nei ngai lo thung. Nun nuamin ka hmang bik hauh lo asin. Enteh, tih pahin ka dar tawn tawnah min vuan a. John-a khan min rawn bia sin, a ti a, ka meng phawk hle. Amah bawk chuan, Kan rawn haw hma ni khan min rawn be hlawl mai a, kei pawn mak ka ti. Tichuan engkim min hrilh ta vek a ni. A duh hle che tih pawh a sawi. Ngaihdam te rawn dilin kan inkarah tlak zeh a tum nasa hle tih a rawn sawi bawk a. Ka kalsan hnu che khan i tuar nasa hle a ni tih hriain a inthiam lo chuan min rawn call ta a nih kha. Ka rinhlelh chhung zawng che pawh khan in inkarah engmah awm loh thu thlengin a sawi a, tichuan kan inbe zo va, rang tak maiin Arini chu ka haw vat duh thu ka hrilh a, a hma thei ang berin ka rawn haw ta nih hi, a ti a. A thusawi zawng zawng chu ngun takin ka lo ngaithla a, mak ka ti hle mai. John-a chuan engkim a lo hrilh vek zawk a maw? A thusawi te chu a ti tak tak vek a ni tih a mitmengah chuan a hai theih hauh lo va. Kan ngawi dun vang vang a. David, Arini tih chu i phurh ve fo thin hi a ni em? Bazar a ka hmuh kha a ni em? Ka ti ta hlawl mai a. Aw ni e, ngati nge min zawh? a tih chuan, I nau maw ni a? Unau i neih ka hre bawk si lo va, ka lo ti a. Ka nau ti ila, ka pa lama ka first cousin a nia, kan inhnuaiah a nu leh pa te nen an cheng a, ani nen hi chuan unau piang hmun ang mai a in en reng alawm kan nih, a ti ta a. Engati nge min zawh teh daih a? a ti leh a. Engmah pawh sawi lo chuan ka kuah ta thlawp a, ka inhnit hlawp hlawp a. David, min kalsan tawh suh, khawngaih takin, ka ti a. Nghet taka min lo kuah let pah chuan, Ka kalsan tawh lo ang che, Jessie, ka hmangaih che alawm, a ti a. Min kalsan atang khan min bum emaw tiin hreawm nasa tak ka tuar asin, ka ti a. Ka hria alawm bawihte, ka lo ring che em che a, min ngaidam hram dawn nia. Tunah chuan i tan ka awm reng tawh dawn, tap tawh suh, tih pah chuan ka mittui chu a kut chuan min hruk sak a, min fawp ta vawng vawng mai. Mak tak maiin ka chhungril a kim lo nia ka inhriat tlat thinna chu kiang duak duak ni mai hian ka hria a, ka lo fawp let ve a. David, ka tan a i lo kir leh hi ka lawm tak zet a ni, ka ti a. Kei pawh ka lawm tak zet a ni, ka tan a i lo la rinawm reng hi kei pawh ka lawm asin, a ti a. Kan innuih var var mai. Dar zat lam reng reng kan lo ngaihtuah lo bawk nen phone chu enin Dave, dar kua hnai tawh a, haw tawh phawt ang, hla ka zir ve bawk si lo ka tih chuan thlah haw min tum a, mahse a ngai lo, a hnai tawh tho ka ti a, min fawh leh zauh pah chuan kan inmang tha ta a. In ka thlen chuan inthlak turin room ah ka chho tlang nghal a, ka inthlak zawh chuan ka mu nghal a, David-a min fawhna hmui chu ka khawih a, ka hlim veng veng mai. Kum hnih chhung zeta hmui ka tem tawh loh hnuah ka David-a ngei mai chuan min fawp leh a, ka tan a lo let leh hial a ni. Pathian hian ka tan a lo ruat reng zawk a lo nih hi ka ti a. Ka tana lo kir tir leh avangin Pathian hnenah lawmthusawi chuan ka tawngtai ta mawlh mawlh a. Ka nun hlimna chu a lo let leh ta a. Nitinin David-a nen inbiahin zanah pawh a rawn leng zeuh zeuh a. A rawn len hmasak ber zan phei chuan ka nu chuan mak a ti tih ka hria. A haw tak hnu chuan engkim ka hrilh fih a, min lawmpui hle tih ka hria. Chutiang chuan David-a nen harsatna nei lem lovin kan inzui chho leh ta a. Min kalsan laia fa ka pai leh ka chhiat tak chungchang erawh hre lo se ka duh zawk avangin ka hrilh duh ta lem lo va. Hun a kal leh hret a, kum laihawl kan lo thleng leh ta. June thla tir lamah chuan David-a'n palai rawn tirh thu sawiin ka lo remti ve mai a. Palai chu an rawn kal a, ka patea ka nuin a ko bawk a. An rel ho hnuah rem lohna thu pawh sawi lem lovin thla thar July ni 15 chu kan inneih ni tur atan an ruat ta a. Kan inneih ni chuan ka rin aiin mi an thahnem phian mai. Min lawmpuitu tam tak an awm a, kan hlim tlang hle. Thla kan lak zawh hnu chuan Arini chuan min rawn chibai a. U Mam, ka lawmpui lutuk cheu, tih pahin a rawn nui sei a. Inneih programme zawng zawng a zawh meuh chuan kan chau ang reng hle. Chaw te ei puarin kan hotel book lam chu kan pan dun ta a. Kan thlen hnu rei vak lovah kan inbual dun a. Kan inbual zo bathroom atanga kan chhuak chiah chu ka towel sin lai pawt thlain khumah chuan min pawm phei a, dim tein min nghat a. Jessie. He hun hi alawm ka nghahhlelh chu. Nula leh tlangval ang ni lova nupa nge nupa nun hman hi tih leh min fawh a rual nghal a. Duhthawh takin ka lo chhang let nghal a. Chumi zan chuan am takin nupa nun chu kan chen dun ta a ni. Hun a kal zel a, David-a nen kan innei atanga thla lina a lo ni ve ta. Kei pawhin nau ka pai ve tawh a, rai chu ka haw hle mai a. Thla thum chhung ngawt chu engmah ei leh in hlei thei lovin ka awm a, David-a leh a chhungte chuan min duatin min ngaihtuah thei hle. David-a'n dawr nghah a phal lo avangin inah ka awm deuh chawt a, Arini pawh rawn awm deuh chawtin ka tih tur ai zawng zawng min tihsak zung zung thin a, a fel ka ti thin hle. Hun te kal zelin Krismas leh kum thar te pawh dam takin kan hmang zo leh ta a, a hma kum a mal intiru tak chunga ka hman thin kha tunah chuan ka pasal leh a chhungte leh ka fa pai mek nen kan hmang ve ta a, ka hlim chu a kim viau maiin ka hria. David-a nu leh pa ten min duatin ka hreawm an hlau hle thin a, a inthlahrun awm lek lek zawk thin. David-a ka zawn ṭuma putar David-a pu pawh kha dam ṭha in a upat tawh ang aiin mi a ti hlim thiam hle a, kan hlimpui tlang thei khawp mai. An nula awmpui erawh a awm tawh lo thung. Ka dul chu a puar lian viau tawh. Keimah pawh ka rit tawh hle. Eitur ṭha ṭha min ei tirin exer te ka la chho bawk nen ka hrisel ṭha chho viau. July thla chu ka nau neih hun tur a tih a ni a, thla tir lamah last check up neiin doctor chuan due date atan thla tawp ni 20 hnu lam a ni ang tiin min hrilh a. Naute thawmhnaw leh mamawh hrang hrang pawh kan kawl kim hle tawh a, mahse thla chanve chauh a la ni tih chuan zan khat ka mu chu ka harh hlawl mai a. Ka kap atanga thil chhuak ka hriat avangin bathroom ah lutin ka en chuan tui bawm a keh a lo ni. Mahse na ka la neih mai lo avang chuan David-a ka kai tho vat a. Aniin ka nu leh pa te kai thovin damdawi in lam kan pan ta nghal a. Kan thlen hnu rei vak lovah chuan ka pum leh tai chu a na ve tan ta a. Zing khawvar thlengin nau chu ka vei a. Daruk leh minute 45 ah chuan fanu ka hring ve ta a. Kan ngaihtuah chian chuan David-a nena kan inneih champha vawikhatna July ni 15 chiah chiah a lo ni leh nghal a, kan lawm tlang hle mai. An pawm kual laih laih hnu chuan David-a chuan pawm ve in ka lam a rawn pan a, ka chalah min fawh pah chuan, Ka lawm e Jesse, fanu min hrinsak avangin, a ti a. Kan fanu en pah chuan, Nangte hi i nu leh pa hming chawiin remruat fel i ni ang che aw, tih pahin a fawp leh zauh a. Khati zawng kha a ni a, keipawh ka rin ain bung tawpna hi lo tawi a, kan zo ta thut a ni. A lo ngaithlatu zawng zawng te chungah a ziaktu leh chhiartu inlawm thu kan sawi e.